episode masalma kan hmu to ang khan bing he hi 2 star daw zong ni ma se sawian hian olsam takin a attack te chu a bloka a hne hlebok bing he chuan a python arm technique chu activate ma se sawian chuan a fire living technique beast form chu activate ve bok chu chuan python chu ati chia ti chuan sawian chuan elder bing he chu a thatta ani heti lai mek hian papet chuan bing iun chu ala beireng ani ti kan hua elder tian hua po bing fu chuan a hne lo hlebok leya a tluwa hliamna taka tuara master tian hua chuan taksa pa ngai anei lo chu a hne thua soya ni lo se chu heng te hi chu katan fang mir ang le kan ni ang mole ati sawian chuan master tian hua lungai su itaksa thar turata nam han roma mo te chu ka mukim trep to rei lo te taksa thar inei to ang atia chu thua hria chuan bing fu chu amang ang hlea tian hua hian ataksa chu man atum mai angem he tlang wal hian chu mi mang chuan athunun ti na ani mo ma se kalama ka thlem thei mai thei ti na ngai to tian hua hne na chuan senior kan ice river valley hian body refine thei na kan neya kan ice river valley tan na pakhat min ti sakani chuan taksa thar ine thei nan kan pui nge yang che atia sawian chuan do da soi ti hria elder tian hua chuan sawian chu ena ma se sawian chuan engma soilo ti chuan tian hua chu rang takin bingfu bula chuan akala tuna isai kha chipchiar takin kan soi chiang do theyangem matia chu chuan bingfu chu atilom hlea tian hua chu athanga atlulut ni inangaya bingfu chuan senior ka du ber chu he tlang wal hi thatla nula poison body nei so ice river valley kan hruai anga tia tian hua chuan na pahni mo pakha chu sawian tha turania pahni na chu poison gal man turani bok ma se ahma in taksa thar nei nan thil pakha chau ka ti sakche angai ti soisia mai chana dot sei tu te hi ka huani ti na changa tin chu ta bingfu chu a flame mangin a hal hlum ta mak mai chumi hnu chuan tian hua chu sawian bula akala khatianga dot sei thin de kha kan pum pel fo turani anni ang hen kan rilru anti bol ro mai me ni iwa nei hle mai minglil nei tak kania ke chuan ka bum ngai don lo che atia sawian chuan senior ingil nei na wang hian kalom hle ani ti in a changa heti lai hian papet chuan bing yun chu ne in aron ruai tha sawian ma chuan aron the tha chuti lai chuan sawian a plon chuan zirlai te chu alo la bereng boka lightning speed technique mang chuan a that ta veka chuta sawian chuan a plon chu ala lep ta zinlan chuan poison ga chu aron ruai ta sawian an mi zong zong a hne awangin poison ga chu alom hlea ma se poison gal din hun chu a chhezual sau sawa ataksa ice aura chuan ataksa chu ati chaw vekto thisena khu chuaka atluta ani sawian chu a hlau thonga aron ko ngal vat elder bing yun chu aron nuya henula hi kapmu hian ice energy hian athisen essence le meridians ati chetran to ni na lang adam chuak to don lo atia chu chu hria chuan sawian chu thin rim ta hle me nangma awang ani poison ga hi hetiang din huna hian din atia bing yun chu thin rim takin sawian chuan a glaze to tas flame mangin a halta engting e poison ga hi he ice energy rang hian ka chua zalen thengati bing yun taksa chu heavenly flame chuan akang tanta sheom takin aw chuaka ice energy chu lak chua thei dan tur a omlo ice river valley master hena ishoi ni lo chuan a thim mai angatia chu chu hria chuan sawian chu thinrim nei na khata elder bing in chu a hal hlumta ti chuan poison ga chu lai mun tang chuan an roi chuak ta ani sawian chu lui pakhat omna a thlenga tian hua le papet chu storage ring chunga chuan an ki le ta zinlan chuan poison gal din hun a mu chuan amang ang hle poison gal chuan sawian chu a hun taka lo thleng chu van nei thak ati thu aseya lungai lo turin a thil boka ka thai ati ma se sawian chuan ama sabera ataksa chu a en kolangaya a chunga ice energy chu arang the ang ber lak chu angai atia a en fia he ice energy hi ama khop mai ice river valley master chawin apai chuak thei ti putar khan asoya kha elder putar khan dot asai nge yang zinlan chuan sawian hian poison gal chan chu na tur kong a hrenge yang ti aron sei sawian chuan ni e ice energy lak chu dan tur hi ka hria ni he har sat nei chu ka kuta darau atia
poison ga chu tui khua chuan malam pani nakala ma se ice energy chu anasa ema tui khua pumpui chu aisa achang ta veka tui khua lai taka chuan a thlengta a sawian hian a heavenly flame hangin ice energy chu lak chhu atumani poison ga chuan chu tiang tur chuan a in pe to ti asai sawian chuan ice energy chu a chin fel thei thu a rila ma se chu tianga tan chuan evil flame chu a hman angai don ani a kalphung chu a hre om mai theya chu wangi itor ram angai don ati chumi hnual chuan a heavenly flame chu a taksa a channel luta a sawian chu abula athua flame te chu a control tanta a special ring atang chuan pil then khat ala chuaka heavenly flame pills ani thu asaya heng pills te hian flame chu a taksa a fam kimin alu theinan apuyanga ice energy chu adar zel lo nan apui bokanga tia sawian chuan film kho takin ataksa flames chu pills nen athon luta heavenly flames chuan poison ga chu hriomna nasat tak a thlena chu mu chuan sawian chu aboi ta hle ma se poison ga chuan lungai lo turin aron tia anat na te chu atuar thei ti asoi ti chuan sawian chuan achun zom ta zela heavenly flame chu ataksa alut tana ataksa pon lam ice energy om chu ati thiang hlim tanta ani adin hun chu zoin apa ngain alo ki le a jinlan chuan chu muwa hlim takin akal phung chu a thok tha hle ti asoya poison ga chu adam chho me kani sawian po chuan a thokala a ma se jinlan hne na chuan ice energy chu ala chuakim lo ti asila a meridians thuk taka ala om renga evil flame hanga ti bo vek theinan ni engema zat alangai don ani ati jinlan hian pil region chungchang a hriat tama wangin yan chuan atan puina atira jinlan chuan engtinge ka pui theyang che seiro atia sawian chuan demon puppet nen pil region a kal ula scroll dam doi omte hi zan ngai don ti asila jinlan chuan scroll chu ala a lungai lo turina sila dam doi chi sang tam zok chu pil region a oma engpo ni se di sa om zong chu mu vek ka tu manga tia sawian chuan a puppet chu a ko chuaka jinlan chuan scroll chu a special ringa ada sawian hne na chu kalo ki le thuayanga tia ti chuan puppet nen chuan an chuak ta ani sawian chuan ice river valley ne na an boina chu hetiang hian olsam taka atop mai ring lo heti lai hian thil om dan chu sawian an apma ice river valley elder le zirlai te alo beito na huna ain thaka chu in beina chuan ice river valley atangin elder dang binzian na chu azir tirte nen lai mun chu an lo thleng ve le an thian thi to te ruang an mu chuan an buai hle zirtir pakhat chuan ruang te chu en fia binzian hne na chuan poison gal zong tura tir elder le zilai zong te chu heta hian an om vek ti asila an vai hian an thi vek ati binzian chuan ice river valley a he thu hi valley hroi tu hne na report tu ri kan ki le photang ti in an vai chuan film khur reng turin atia ti chuan chulai hun chu an chua san le ta heti lai hian heavenly flame chu poison ga taksa chuan ala lut renga a meridians atanga ice energy om chu pai chua tumin ala thok me kani sawian chu abula omin alo veng him renga chuti lai chuan poison ga taksa atang thil puak ron omin a taksa atang ice energy zong chu a chuak veka adin hun chu a thato in arel ru a ha dam nge lebo sawian bula chuan aron chukta sawian chuan lom takin ataksa atanga ice energy chu abo vek pem ti azota poison gal chuan sawian na flame chu achak le ti asoya kadam kim thei ka be seyati yanan poison gal anga chung khan ni engemaw zat aliam mana poison gal taksa ice energy te lak chua atum na lama chu chuan true star do zonga akai chho tir thu yana chuan asoi ve bok sawian chuan a en renga poison gal chuan engi a en reng ti azot yana chuan poison gal chu aladam kim lo ti asia sawian chuan pilapeya ai nuwa ni ni emo ni thum emo chungin achakna in ngai a o thei arin thu asoya pil chu poison gal chuan eita sawian chuan a poison body din mun azot le a poison gal chuan a that thu asoi ma se a thalo poison gal taksa chu poison wanga puak dar vek thei ani reng wang ani poison gal chuan thani emo thathum emo chunga a awful poison body chu thunum vek thei nan sky poison scorpion beast chu azong chuak don ti asoya hello senga hian
rank 7 Sky Poison Scorpion Beast amuto ti asai yana chuan ngai event hlea Poison Guard chuan Ice River Valley Elder 10 man antum lai khan Scorpion Beast chu atok ti asila chuti lai chuan Ice River Valley Elder chu ahnunga chi a omawangin Beast chu boina tamjok ato lo nan beilet lawin atlan chit san thu asaya sawian chuan achakna chungchang azo chuan direct a bei chiam chi ani angem ka hrelo ma se athil ti thena chu 8 star dozong angvel ani arin thu asaya sawian chuan kan pahnia kan tran rual chuan kan that thei me the atia bisian trump card ane me thei ti a hlau hle na chungin trump card chu thiam na ema technique emo chak tak practitionerin an level aya sang a king pui ati hlum theina turani ti in a safe ngal boka Poison Guard chuan isoi dikani kan beidon ni chuan ro man na thatak nen kan chet angai don ani atia sawin chuan master tian huwa hena tranpuina ka deal bokanga zindan le papette anlo kirle huna chu Sky Poison Scorpion Beast onna lam chu kan pan don ni atia atuk zinga sawian chuan tian huwa chu Scorpion Beast be pui turin ngena ma se tian huwa chuan a star dozong ani thua riat chuan a thin rim hlea Beast te hi an rengai tu ain an chak zok de ania chu Beast chu rank 7 ania kan ma chon chuan kan lun atan hin a hlom thei don atia sawian chuan ni a hlom chu karinga ma se bone growing blood fusing pill hi kamamo ani chu mitel lo chuan i taksa thar tu chu ka refine thei don lo tier sang tak ani awangin a thil dang tel tur po kan mu ma chuan kumni emo kumthum emo alangai thei ani atia tian huwa chuan sawian hian bum atum ni na ring hlela chu wang chuan lom lo takin iana bula iro man na tak tak chu enge ni min han thilte atia sawian chuan za takin master engtin nge itan boina ka thlen theyang revak lo ngak la ngun takin min ngai tharo atia sawian chuan bone growing blood fusing pill hi ka refine theilawa chu wang chuan master yellow storage ringa pill formula tam tak da chu ka enfia zan khoin nang ma tan ka zong kwala atopa chuan athak theina tur pakhat ka hmuta ani ti ina saifia he formula dang ka mu hi bone growing blood fusing pill aya a thaber ani atia chu thua hre chuan elder ten huwa chu alom hlea sawian chuan he pill hi in young life soul pill tia ko ani thua sia sawian chuan in young life soul pill refine nat kan pathum hian rank 7 Sky Poison Scorpion Beast hi kan be hawani chuan kan hne nge yang ma se master hetiang Beast level sang tak hi man chu a harsa don nia i ngai chuan ti hlum mai chu kan du thlan thei om chuna ni atia elder ten huwa chuan a pom beta sawian chu a hoileta a chung rila anuya chuta ten huwa hnena i fel tak zedani tuna chuan chu Beast mak tak chu man turin i thok khawang u atia ten huwa chuan phur mel takin boruak an nek vela Poison Guard chuan ten huwa thilti dan chu anui zat lo theilo chu chu mu chuan ten huwa chu angai a thalowa iana chuan atan thang siam atum ni na ring hlela sawian chuan nui chungin master chu tiang engma omlo in young life soul pill hi bone growing blood fusing pill aya kan mang thei nge dona hei hi karo sei tel lawa rank 7 Sky Poison Scorpion Beast core hi Poison Guard all full poison body ti damna atana damdoi mamo zinga mi ani boka chu wangin chu Beast chu kan manimo kan that the ani chuan nangma tan le Poison Guard tan atha hle don ani atia tian huwa chuan mi thatak eni ti ka hria mi tha chun mi an bum ngai lo min bum hlak suang se tia chuti lai tak chuan zinlan chu papet nen chuan an ron thleng ta zinlan chuan sawian hena thil thalo tak a thleng ti a hrila pilri jena dam doi man ro a zon lai khan Ice River Valley mi te chuan an ma ni zui turin peak dozong chakna nei elite elder an tir chua thu a hrila sawian chuan nui chungin min lo zui le hi ka ring reng ani min lo zui ani chuan Poison Guard la kanat na an thlen thi ka ru let nge yang atia tuna ero chuan kan ngai poimo ber Sky Poison Scorpion Beast kan buai pui phatang hai ani master tian huwa hi atak sa refine tura kan pui hnuwa chuan peak dozong mai kan lo angai to lawanga tia chuta zinlan hena Sky Poison Scorpion Beast hi achak lea chu wang chuan kan rolling iron kal thei lawang kan lo ho ma chu heta hian lo om reng ro tu mai an hmu lo nan che i film khur hle don ya tia ti chuan an chuak ta chumi hnuwa chuan asin lein thlak in lo senga Ice River Valley zilai te chu an lo oma chulai hmuna chuan elder tian si alo thlenga Ice River Valley master chuan sawian le a thiante that turin a ron tirani a chakna chu 9 star dozong ania
peak level a om ti na ani chu mun chu ruangin na khata elder junior pakhat chuan elder bing ion le elder dang pani zirtir zongjong nen an that ti a report a chumi hnuwa elder tian si chuan a ice power mangin ruang te ice energy atang chuan crystal star pakhat chu ala chuaka chumi mang chuan an ma ni thatu te mel chu a hmu theya chu master tian hua sawian le apa pete an ni tian si chuan pozon gal hen hetiang taka thian chak tak hi ane ka wei seilo ka hriat ngai po an ni ho lo mai pil region pe lama tanga pon lammi an ni nge yang atia thinrim za thian crystal chu atike soma ice river valley hen hetiang in be na hi hun rei tak chung chu ama chon to lo he hi angai nom don khop mai atia anuya chumi hnuwa chuan sky poison scorpion beast omna mun thleng to sawian le poison gal e chu an lo langa sawian chuan he hi beast omna an nge yang atia an chuka poison tam tak chu lai phuna chuan adar zau hle ti an huwa poison gal chuan sky poison scorpion hi rank 7 magical beast ania chu tiang beast chuan hriat na chak tak an neya powerful poison body po hi an lo hreto mai the tia sawian chuan a thai kan in thup kherangai lo ti in hmalama pan tanta chuti lai mek chuan voile khata le chu a hinga an bul vela chuan nuiri na satakalo oma sky poison scorpion beast chu aran chuaka aura chu ati chuaka lai mun zong chu atik nim veka ti chuan episode chu heta hian a top ta ani episode lo om le tur hi a hmu dom chodon khop maya sawian te chuan scorpion beast chu an be ron dona rin angein a chakin be a hau tak don khop mai tin ice river valley miten an ron zui zel boka in be na hmu nom tak kan thli le ngei doni in alang elder tian hua hian body thara nei ani chuan dolzu level akai thei dona engtiang chi aturu in le a chen don thlir a chak am to khop mai episode dot le minlo thlir sak le thau don ya kan hriat nge ta na kan du karan sei lok dona chu pakhatna chuan sunday zana ka ti chuak ngai don lawa ka le lama kan chun zom leang thingtlanga omna thoka chu ring ngai kan ni ve awang hianin ka khoi zung thei lawa pakhat khoi nan dar kar riat te ngai thin kan du sei ve thin boxia ti chuan ka siam angang hi minlo pom sak ula alom omwatang ti sual ne po om lo thei lawa khatiang minlo sepalani pokhan lo ngai mo lu tuk lo ula minlo se thiam sam don ya chuna na ka tholo chang hianin ka khoi lok thina chu wang chonin regular taking karon da zung thei shamani chuan episode kan recap mek hi episode za som na ania akal lai phaturin episode samli pakwa vel bor ala omani ti zung ada zung du viau mai la hei bak su hun hian min dai ngang lawani pathian zara kan damanga kan phave thei mai tura ngayam episode kan thendan hi lo boy pha lo ula 30 minute vel hi chu episode khatle abum vel ania atlang puin episode khathi apanga ya 17 minute vel bor ania kat kanei vak ngai lawa akim chang the ang bra sei ka du zela wangin 23 minute vela azaw tlang puya then kha chuan an ning deuh thina katin du chu ka thei thawani episode khathi pa thum angten ka zia chan chu namdang ti danin copy strike laka him theinan anti dan ka copy ani he wangki ani mai thei ka lakal klong veli khop mai phu thu ta channel ron siam ve hloi ka ni lem lawa hun rei tak ka lo practice to a rei tak ka kal theinan engkim hi ka uluka ka video siam te hi copy strike ka mmt hriat nan account tanga ka post ma support thin a him ti ka hriat nuwa ka da chau zel bok chu wang chuan claimin ka ti chu har pha thin ani chuan ka channel min lo ngai hlut ka wangin kalom em boke episode lo omle tu tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve thau don ya mino en sakawangin lom thu ka soye